Vawiin chu ka hmelhriat ka u ni bawk ka thian tha tak ni bawk Chawlthangkungi Makungin chawhmeh zuar thingtlang atanga Bawngkawn South Bawngkawn chhun veng ni thin Bawngkawn South tia thlak tak ah khanin chawhmeh rawn zuar te thingtlang atanga rawn zuar te kha a thlawnin rice leh bawngsa soup te sem a sem thin a nih chu ui a fak awm ka ti tawp a amah hi a buai lutuk mi buai tak a nia phe ah hianin ih a nghet lovin a thawk ta a chuan saturday pawh an kal thin ta a chuan inrinni ah a kal banah khan tihian tlaia an rilṭam lutuk tur kha a khawngaih a tihian a lo pe thin a nih chu chuan a thlawn vekin chuan chawhmeh zuar te hianin chawhmeh a thlawn in pek te an tum a mahse ani hian a duh lo a ka tiang a in tih dawn chuanin ka rawn pe tawh lo ang che u a ti thin a nih chu ui ka fak tawp a nih chu hei damlai hianin a fak tur hi chu in fak ila a fak awm ka ti buai tak karah hian ih pickle pickle siam tur tam tak a nei a a inchhawp ruih karah kan dinhmun anga ding ve te an ni a chuvang chuan ka khawngaih tawp a a ti chuan an ni chawhmeh zuar ho hi a chang chuanin ih zanah te tikhan zan thleng te an inhralh thei lo ta a an khua an thlen meuh chuan zing dar khat te sawmpahnih te ri thin a nih chu tikhan rilṭam deuh a an awm kha a khawngaih tawp a kha vang khan a thawn in ti hianin saturday ni hianin a pe thin a nih chu maw. Aw a fel khawp mai ka chhuang khawp mai bawk a south nu Chawlthangkhumi Makhumi ih a fel mi rilru tha ah samari mi tha a let tam takin Lalpan malsawm rawh se tih hi ka thinlungah hian a awm mawlh mawlh a ih Lalpan a let tam takin malsawm che rawh se U Makhumi fel lutuk.